Heng ho hi an hling an ni hi an hling ti hian an chor dup boka heng hi an la a chok me tui em a an thal boka chu chu ko chunga tel lian dewin kan khala ni ching it thi mun tina hian a om ve a thian heng te po nakina ala khuna kan han langa an thal le don ani hei heng ho hi an hling chor fek ni hi ti hianin thlikwa a kan leilet ram dil ve ani a siam na tur tumdet mona san lan nei mai lo wangin ti hian thlai chi hrang a om thei te kan han pel ve noka chu tun din mona chuan leilet ta kan ti thei to ne tian mai an te po he jam lu mai ni hei tomato heng te po an la ra chi alo heng ho hi jam la tur ti hianin an siama ti chuan khi takin ki zol la om chawa khi mi chaka pokin zol la om phei zel ani chuan na china thla kan lak tan na kha khu ti lai lang top khu ni ta he ti hian om thla ve a ti sonin om phei ve zel ani jim chelu tuk chu ni bek lo an hling heng hi thal tunang kholum chawa phei chuan chome tui em mai ni ti hian sui ang khanin tomato min te hi kan lo don ani tin mai an te hi kan sik bokanga chuan alak thi ang hi lak kan han tum dona chuan tai kan phei le lo kang so tilai tomato min so anei tu nu lo don ani chuan tilai hianin athil pakhat kan hriat lar vak lo tam zo chang kan hrelo mai theile heng ho hi vani an ani a chor no hi tui em maya han tlakela a hang te hi hop tunang kholum a pesan aman hla em ani vani an kung na mulo ta na heng hi vani an ni ti chuan ti khanin ta te po hi an hling hi un tina hin kan nei ni tomato le kur mai hian tui nai em mai ni thing tlang ina kan thlai thar hi chu a fresh em mai a engma dam doi manga en kolo om ve lova ti hian aram leilung that na manga en kol top hi ni tui em bi ka ni thiang hlim em ani chuan khi tilai tlang kon